Hello Kitty no telem hi ingai na zong aniam. He thui ngai thlak zo nuwa hi chuan Hello Kitty hi ilom vak thei to lawani poin a om viau thowang. Kan ngai thlak tura hian Hello Kitty no telem lu chunga mei chelu bung lo in thun reng mai chu char ania. Engtin nge Hello Kitty no telem lu chunga he lu bung hi a om thei. A chan I han chui don teang. He kesin trana chu kum sang kha zakwa som ko pakwa khana nia. Kum som palimi mei chetlei rol aming a phong tia hriat chu. Hong Kong police station a thlabar takina tlan lu top maya. Police ho hne na chon mei che pakhat thi to thlarawin ati thai thu tholop hlop chungin a hrila. Chu mei che thlarau chon electric hrui keng chung le taksa zong a thi khat vekin aron pan ti asoya. Police ho chuan athu soi chuan oi sak vak lova. Chu mei che tlei ro chuan boi ruk na engemaw anei ani an ringa. Tlei ro chuan chu thlarau chu mi tu tenemaw an soi sak hlum ani thu le a taksa omna po a hriat thu a soi boka. Chu thlarau chuan kar khat lai ati boi to thu le police ne na a hril lovani chuan ati boi reng tur thu a hril ti a soi bok. A phong chuan athu soi chu oi sak ram tura angen nuwa. Police te chu tharawa hmuna hmun nia soi. A phong te apartment building Kowloon area Hong Kong a chuan an vokal ta. Chuta an thilwa hmu chuan an thin ati thawng hle. Crime scene then khat ang aya rapthlak le tri bai omzet thil an va mu chuak ta ni. Chu apartment chunga chuan Hello Kitty no telem thahnem takalo om trewa. Puan zarte towel te silverware ate chuan Hello Kitty le ma chuang veka. No telem chu a thena lian dewa. A thena te deuh te ani nok hloma. Chiar mai sen lawata ma oma. Chung zinga pakhat chuan police te mit chu ala ta big zar mai. Hello Kitty pakhat chu lian takania. A taksa chu mermaid pian angina oma. A chunga thil om chu Hong Kong a crime history a chin chia tlak le thin ti thong berte zinga chiar tel thei khopa tri bai om tia chin chia ani kum khuwa ta ni. Police te chuan he tianga rapthlak hian mani mihring pui te chunga nun ron na alan tir thei nga yang ti rin harsa an ti hle. Police pakhat phei chuan kumsom ni pakhat police a kalo tang to. He tianga case nun ron thlak le tri bai om hi kala hrengai lawani ati hialani. Hello Kitty chunga lubung lo om hi police ten anan chui chianga. Mei che pakhat aming fan man I ani ti an hre chuaka. Fani hi no se na ni lain anu le pa ten du lovin an kalsana. Fasha ina da in chu fasha ina chuan a seiliana. Kumsom paruk alo ni chuan fasha ina tang chuan a upatok to ti in chua tir ania. Chung le khat tu ma bel tura nei chuang lova. Kholaya atei ro lai ta. Adam kho chua theinan eng po ati mai zela. Na tho tura nei lova. A tho thei om chun no chi zor chu. A tran ta. Ti chuan rui thei thil a mu thei a piang chu. Ati tel zel boka. Kumsa ka zakwa som kwa paruk mei tha chuan. Nightclub a thona mi pa pakhat tongin chu nen chuan anin neya. Fapa pakhat an nei ani. A pasal po hi damdoi edik thawani wangin an nu pa po hi in haule in ti buai chang an nei fowa. Chu wang chuna pasal le fapa chu chua sanin nightclub pakhata khual chhon tua atang lea. Rihlo boya tang na sa lea. Nasa taka in thunun tumin ma ala ve na sa thin hle ani. Fani chuan mi pa pakhat aming chon mon loka kumsom thum palimi chuwa tonga. Ruihlo zuara eizong niin adam doi zor te chu alei sak thina wanga in hre chho an nia. He pa hi pathatak chu ani haulo. Kes neu nei ve reng thin aru ka mi lau om takani. Chu ani na chu fani chuan a hre haulo. Ruihlo ngai na chu anasa chho zela. Ano chi zorna le atlapa tanga asum lak lu chu. A kham lo wangin fani chu sum lama
apa chetran leya man loga wallet ami dollar sangli lai chu fani chuan aruk saka man loga chuan fani na paisa aruk sak tia hriat chuan a thin rim leya azawaya rule turin ati mai baka dollar sing khata punga rul turin atia fani chuan dollar sangli chu a pelet leya ma se apung chu lo la ngak le turin angena ma se man loka chuan a nga theilo thuina changa man loka chuan mi pani biang sin chawo le lungwai lun te chu fani kidnap tirin a apartment a chuan a hrenga man loka chuan fani chu a thil ti diklowa chuan hremna pek ngei aduani mei chedang point a hne na tanga thil an ruk sak ngam to lo na turin hremna na tak pek aduani mi pathum te chuan fani chu apartment pakhat chhong thumna Granville Road an hruaya electric hruina kutle ke ten phuara nasa takin an soi sa tran tani natuara a aw chualo nan pon chebal tak chu aka chuan an hnotlata chu tiang chuan kar kha chung chu an ngai sa a heti lai hian kumsom pathum leka upa manloka bial nu a fongi chu ron kal ve thinin mi pahawin fani an soi salai chu a en ve reng thina tum khat phei chu manlok chuan fani lu chu fana voi engemaw zat a tau tir chaw chor tia soya anua police in an zo chuan khati lai khan a fiam thu mai mai nia angai thu a soi nitin in soi sakdan chi rang in fani chu an soi sa achang chuan pati le plastic halin a taksa te chu an hliau thina an soi sak lo changina kutle ke chu phur sakin room le lama video game san khel thina room le lama chuan chaw takin fani chu kutle ke phur be tlatin che thei lovin amu kom reng thin chu tiang chuan thakha chung an soi sa fani chu ani telina chaw tel tela din emo thut emo po a thei tolo anda angin om ngot to mai ani a taksa chu meisa an hliau thina wangin asa huam boka a taksa chu khai kangin punching beka tan mangin anin next siak thina achangin electric wire current kallai nan depa ceiling fan adar kar tam takte an khai thin bok April ni som panga kum sang zakwa sam ko pakwa alawin hel chua chuan chung mi pathum te chu dinner e chuakin fani chu an chua sana bathroom an kal nana ti chuan an chuak ta ni an ron let le chuan fani chu alo thi fel der to ni a taksa te po alo khong vek to engtin nge taksa chu an ti ngai to in anin hnial de ubap bapa ato ba chon ba ta pa an mutira a taksa mun rem lai chu ara mangin an zai thla a then an chum boka a chum na bel le fian te chu anin chung bung bel an cho me chum na le fian te an mang veka a taksa dang chu an chum so soka garbage bag a khungin bollo paina chuan an paitani alu po chu an tan bunga an chum so soka Hello Kitty no te lem lian tak lu chunga chuan an da an thui nan le vek boka a taksala bang dang chu man lok chuan a thian pathum te chu chan som tirin uya ei tir bokani a ko chung te chu hai chuakin plastic bag a khungin fridge a an da boka police te chuan chung thil zong an chui chua nu chuan mi pathum te chu an mana trial nei na chuan an pathum chuan fani soi sana sa tu berti in anin kok tona fani chu met arui na sata wanga thi ti in jury te hne na an soi boka ma se fani pasal hlui khan afa pa apai lai khan met chu fanin a ngei dai to thu aron soya arwang an chan som na chan chu man chu an lau wang ni in an soi bok an pathum chuan thiam lo chan tirin dam chung lung in tang turin just chuan thutluk na siam ta ni an pathum chuan psychiatrist in endikin psychological social behavior an veiti asoyani he khe city hian ala top mai lova fani thina building a hian mi tam takin thoman the thina he building a chhong li na hi nu pakhat ama a in thana lo thleng to ti hrelovin alua ho chu nu chuan apartment bula chuan mei chetrap thoma hriat thin thu le
amu thil lain hmeichhe pakhatin a taksa aron khoi thin thu a soi bawk chumi building lua tu then khat point hmeichhe pakhat corridor vela kalkual thin an hmuh thin thu an soi bawk he building a sam siamna dawr nei tu pakhat point a dawr khar to hnuwa ho tuma akal chu hello kitty naute lem hlim tha ni awm takin azui thu a soi bawk mi tam tak chu in lua tu te chuan thla chu an hmuh fo awangin lua reinga man om lova anin son chuak zeu zewa a topa chuan lua tu tur po an om to lo lua tu tur om lovin kum engemaw chen a om hnuwa kum sang ni som pahnih khan thia ani ta ni